Ramhuai liam kon bai mapuya mar he ramhuai liam kon hi Mizoram chimlam National Highway 54 lunglei kongpui na thiale pangzol khoin kara umania thala lovin kalpel hi harsa katia kachuana tangchuan chukin tha chukalata ni ka motor chuan puita chuan hetiang hian achan chin min hril boka helai mun hi kumsom panga borvel chu sang anga soi hani toa accident tam taka thleng toa zana tlan thin motor te chuan kalpel an hria passenger mu hil te po an kai har ram thin hani ome chong traina mun angrenga an man hun point a hran hi are thei chuang lova kwa le sang ni inkara khan helai muna cheng te chuan sa khochi sang chin chiana Christian Hindu le Muslim te chin chiana phunin hun ser an manga mombati an chereng thina areta nin an soini helai mun hi sang to lo ma se a cheng te chuan ngai thatnan tin mombati hi an chirenga khwalzin te point an tlan pel donin mombati chu athi ni chuan an va chile mai thin ni om takani helai mun hi nipuya po avot du preng maya chuna tlan kan ya ma se alum lem lovani he thla kalak lai hian thli hi thona sa bati hi athi zel maya lungphun phena hian bati chitlo athar pali awma bati khwalzin le ramkal tu le midang ten anda thin an ni hlom akal rem changin athi ti an hmu chuan an chi thamai thina thi dan mak takania ma se antimiau ti dan mak takania ma se antimiau sia kan Christian ne na in milwa klem lo ni ma se chan le wang tha om po ani mai the ani kashiat vedan sangha zakwa samkwa pathum October tha chonhulam hunla vela khan kapumanga te ho chuan mi thirwang phor chungin helai mun hi an tan tlanga zanrei to lama in shecheu ome khati hunla vel kha chuan tunang hian motor changkang tak te kha lom hek lo le gypsy kha Mizoram a chuan an man tlang lon ber ani mai ome kapumanga chuan mi thirwang phor chungin ama zo ka atlana hemi mun hi an tlan pel deuh chia kong chho an zo tran thui vak lo an tlan hnuwa chuan motor chu maktak mai hian athi thut mai ni chu self te kha lom ve hek lo le running star chu ngai miau sia mi thirwang zui tu te ho a phor cho chuk tira ama le mi thirwang omna kuang nen chuan running star tur chuan an hnung tol tran ta ni kongkoi masaber ka thlendona pojo motor chu anung tu ta ho lo maya ka hnung tol zela voi thum ka beita anung tu chung lova thian te ho omna lam ka han thlir chawa an lang thei to mi lova voi ni dang ka hnung tol le chuan ramhuai liam kon an ti chu ka thleng don ti ka in hrengreng to mai khuwa chu vatviau ma se ka than chu asa phat renga hnung tol don chuan hnung lam en angai box sia mi thikuang chu ka hmulo thei bik si lo ma se ka in ti pachang luya voi khadang ka hanti le chu anung thuk maya mazongin ka tlan don amo ka ti chuan anung tol zong bok chuan ka tlan zel mai ni chu thil engemo pherwai mai hi ka hmuwa aribur maya abak chu engma ka hria chhun zom to lovani atiani ti chuan kapumanga chu motor brake that lo wanga accident angin an ngaya thi chhongin a oma ma se wanei thak takin hunrei tak dam do ina om hnuin alo thabai le tiala khamini tangkhan tun thleng hian alua sampakhat ma hi ala tro le lo reng ani ka thian pa mu mangmak bai Dominic lan hlimpuya fa nai he thil hi ka thian thade umaina athil ton mak tak mai niya kumsang ni pali Christmas maluka khan kan khwa mithi kan neya khoharin an ria ka zana chuan dar som le achan ve a chuan an mu hil deuh to ni amana soidanang hian karon dale mayange khoharina kan ria zan masabera kamumanga hian ka thian pa sena nen hian thlanmual chaka hian engemotin kan lo om du na
chu tianga kanom lai tak chuan thlan mon mong lama tang chuan kapi hi ama tiang holin ama sol podalam to ba thian ron chho bek beka heta kapi ti hi tuna kan ria pui thita hemi hi ani e sena nen chuan kan rap khop maya kathawa hian min mana lau hlopin kan tlana ani pitar tiang hol ron kal bek bek chuan min man chu atum ru hle ni ti ka chung rila hriana kan ei wang chuan ka hlau luata ka tlan tha thei de lo maya aron hnai zena ka tlan tha thei de silo min man ngei to don ani hi tia ka tha po ka chua thei to manglo to pa chuan sena chuan kan thian pa nga ka te ko china chi a chuan miron pom luk maya ka him ta ni ti ka hriani ka hlauna zong zong po are ta ngal vik mai ni ma se chu tianga min man thei tak lwa chuan ka ba hoile ta liani kha aron tiringot maya kei chu ka har ngal zuk mai ni ka han har chu zote a tuna ko har chung ko mi pitar thita tu pa chuan milo del betlat mai chu lo nia a thau sia arit em mai le ngal ka thin rim nu tuk chuan ka hnek dot dot maya a har chuang de lo le ngala kamu mang chu ka hre chhuwa ka kain lu khup tha sot sota mu mang dang po nei zui ta lo chuan kamu hil ve le ta mai ni atu kholo wara kamu mang chu makati tol tol maya ka chung te ka hrila anni pon makan ti ve hle niin ka hria chhun lama chuan balu phur turin ka kazenin tuiwala min hruaya motora chuan ka kazen pateya OMA Vice President tuna hian President ani me kani chu achuan ve boka wang chuan nimin lama voiliam ta kan me thilam chanchin chu asoi chowa kamu mang chu ka hansoya mak chu ti ve ema tunge liani chu ni tang le ati ve tuk mai ni kan wai me hruai tu chuan afanu sang liani ne ya liani tia kole kolo a hriat lo thu hansoya ti chuan kariak le ta kum thar hnu thlengin kariaka engma mu mang dang ka nei to lova kumalo thara zan khat chu ka thin thong em mai thil aron thleng ta thut mai le ka thian pa vielanu chu lungphu cholina boral an tia ani hi chu pitar thita te nena in thenom chi a thina nia pasal dang anei to wangin veng to pa anoma viela te nen po an cheng ho to lova a ming chu sang liani hania kamu manga pitarin liani kha haron ti kha ani thei mai angem le tin khamijana kamu manga khan milo manta se ka thingei don ti na hani thei mai angem hei hi ka thian pain amumang amangi na soi chu nia tharau te rein lar dan te ai lar du dan te ani nang lo hle thina ma se amak ber mai chu a thi nu loka uliani habora le tamai chu ni liani kha ti zong hi ka thian pa mumanga aron soi chu hani mai sia mithi tur ming kha aron soi lok ti na ni thei mai angem le pusang zola thil ton mak he thil tong tu pusang zola hi aboral to a ma se tuna thil ton karan soi tur hi kan khuwa tuna kan chena khuwa nge hi nia tin pusang zola ton hriat karan soi tur hi ama ka tanga ka hriat ani lowa afapa hian hetiang ton hriat lam ka boi pui thin ti a hriat awangin min hril ania tin pusang zolan he thila ton lai hi atlang wa lai dai to ni mishing hi kan thil ti na zer lo wanga hunduam lo te hi tong thin kan ni nge kan tan hian kum thalo le thil lom om lo lam hi siam tu hian kan ton tur hian alo da thin ni zo kang le pol kan tla phela na lo piang tur nga pa le olen lai te halo ni bok nen haram wak mi tan le haram lama chok me dap pe pa tan chuan ni tin hian rama kan tap hi ni tok maya ram hian lung hi ati leng thei viau mai bok ti chuan kum hlui chu tha takin kan thla liama kum tina kanau ti vedanin kum thar ti ra chuan min vai thang kam an pe to manglo huna chuan chul lampanin mut bu nen vai thang tel lian tha fe fe pani nen faisa zanlinga tla vel nen kanin pu bor luk luk mai kum hluya hian thang hi ka kam ve ngai lowa an chan chu kam hi an tamem wang le sazu hi an thau lo ka ti thin wang ni pakhat kum thara hi chuan thang kam anom to manglowa tin sazuan thau to wangin ke chuan
kum thara thangkam hi nuam ka ti zawk ani kariana tur thlam ka ba thlen chuan thlam chu anei tu ten thlanhi thungvel chu an tlo po to lo ti hria tak hian alo hnok ve viau to maya katifai zung zunga tuite ka chawi nga hnuwa chuan atu zinga en man tura thang chu kam katum ta ni thang chu ka kam thata sazu khan bel tha fe mai hi alo tam ngang mai thang chu ka vit bor deuh ngar hlom maya lo thum vela chuan ka thang chu azo tamai reng bo an kam tak ro rawa chuan thang chu kain du khop lo vi ong maya kan wa fe hnuwa po chuan thang ria an lo om reng lo mai atopa chuan apoi lo kain zo ma dewanga ni mai lom tin thlama chuan ka let le ta ni erong te chu ka bola choke khama chuan khuwa pot boka kamuta hal maya mutmuna chuan ka thangkam na sazu khan te chu kan ngai tu kira khan chu ka ti hlom kher maya en po ka chak to khop mai reivak lo ka mutnuwa chuan ka thom hriatin min ti hara thil ri deuh dot ka hrele thina ka har chian deuh hnuwa chuan zun ram thiar pain ka thom hriat chu chiang le zual zoka han ngai thlak ka du pa nen pona chuan ka seidet ken nen chuan ka ba chuak ta ni kan khotlang le tuna kan chulin kara hian luite oi chezet mai pakhati oma tuna karina thanglam hlabe dewa hian chu luite chu aron luang tlangani chutia ara le lam kan khotlang bul thut lama thom ka bi chian lai chuan korkam chu amin ti hriat deuh mai hian arita hum mai ni chu kalait ken chuan a chhun thleng phak si lawa ka mu chi a thei lawani ma se arik dana chun luite chu a khat nok thei hi ang ti tur khopa thom na nia chutianga le min rual chuan thli hi aran thobot phei har mai le arim la chu atui vak lo le ngala kamor deuh chuaya thli tho chu vot ka tem em wang po ani hran lowa ka khur ve ngal bap mai ni engemoni hi an mi chu amol ninge hian ka hria ti chuan thlam chunga chuan ka lut le ta ni kamut le hnuwa po chuan kamu hil mai thei da reng lowa kamut men reng la chuan ra le lama buk chuan lemin thom chu aron ri le ta kaumna thlam po chu aron ngor nge ni hian ka hria anging le dat thina amak chu ka ti viau maya tunang ruwa tui po tlak lo la ya chu tianga lei an min ta hum mai chu amakani luite la chu ka kalve fo sia a lui dung tluan chuan a cheng cheve le na asir ton tona chuan kham chu om tluan thladeu veka chu tianga han min thei mai turom chu ani in ka hrelovani aril ro kim lo za chung chuan kamua kamit chu ka chinga ma se kamu hil hlei lowa lemin thoma rea are deuh thuak nuwa chuan ka beng chu ka chikar maya chuti lai tak chuan luite lama tang chuan thli hi aron tha chho vu ka aron lumpu mai bok ka thil ton chu ka hre thiam phak ta haulowa ka chi ai mi alawa ma se ka thawa min man deuh tlata wang chuan ka khur deuh dar mai ni hlona chuan mi chu ambual tran thli thore hnuwa chuan thlang kom chaklama chuan mi thanem fe tur thom hi ka hrele ta tlat mai ni chu a then chu anui ri hara then khat chu anin biati hriat deuh hian an tong thum le deuh bul thina ni chutianga muttopa lo se pui ruwa tuar tlok mai chu fu lo kati wangin ka tho chuaka meite chu kan chem al thale ni mei ka chemal hnuwa chuan tapkila chuan mishingang tak mai palian lem lo hian akut chu alo kheu niap mai ni chu ka han mu chi mai chu ka phuzuk maya ka hnung tol ngal dor mai ni chu chupa la chuan minron ena a then tha maya abo ta mak mai ni mishing ani lo ti chu tu hril hriat ma ka ngai lowa ka hre chiang thokhat viawani chupa ni ngei tur chu abo hnu loka chuan thlam lu ka tang chuan a chhak thom omna lampan chuan anui ri chho har maya a thian te bul chu a thleng ta niang a thom chu re ta mak maya ka hlau lu tuk chuan ti tur ber po ka hrelowa meilum chu ka hnaya ka thureng mai chupa thom re hnu loka chuan chaklama thom chhuwa tu te ho chu thlam lampan hian aron tlan ri thata hum maya aron thlen rual chuan thlam chu anron suri sok maya a nging ngal loi mai bok
engma ti lo chuan ka thu renga ani ho la chuan thlam bang le a chuat vel te chu aran zu tria an thom lui maya a then opor fe mai hian anin ro sa a then chu naupang ni om takin an nui ri kar mai bok an hlim hmel viau mai bok ka ti ngai na hrelo chu ka van ruai maya ka hoi chuak zau dewa tapkila a hma luka ka hmu pa kha ka va hmu le ta ni ka hlau lutuk chu ka mut na chuan rang deuh chuan ka chuk thla nga la rizai chuan ka in khu ta top mai ni ka in khu rual deuh thawa chuan thlam kong khar chu a rin nor tola thlam chunga chuan an ron lut nga la an tam bok nen an tre chel chu la mi chu an ron rap nok mai enge an ti ka hrelowa ka in khuna rizai chu a hma ai marin ka pota ka tuar tlok mai ni a then chu thlam chunga chuan an uai nge ni mi chu an tum le dot thina then khat chuan thlam kil le kom kar vela chuan sazuan man ni om tak hian da bang te chu an koi ri sok mai sazu hi an chik le thot zela rei fe mai chu tiang nam hnuwa chuan an du khop chu an muta nge ni thlam chu an chua sana an re ta wang mai ni keipo chu min chil chaw ve kan yang chu kalomu hin zui vele tamai ani ka har chuan ni chuan thlam bangkar tang chuan milo chhun ut to maya ka in khona ka hong chia mai chu thlam ka hwai sada zong le ka tui choi sa zong chu thlam tapa le ya chuan leinen hian an lo chiara ka thing tu le ka bung ruwa zong chu thlam chunga chuan an lo the dar nuai mai bok amang an thak du khop maya thlam chak lambang le arab chung zong chu a chen ne le maya hanom zui na tlak poni to lowa ka tho chua ka kaip te le chempui kala ka thang ho chu ena ho ngal ka tumani ka thang ho chuan sa zu chu lo ok de maya ma se zan lama ron che ho khan an lo khoi nge ni a then alu chau te han lo da a then an lo pot lipa a then lo bowa a then chu a ko chung chau te han lo da thul ka thang ho la chu a then angul an lo el tia ka a then awal le a hrui te an lo ti chata thang po hon tla ka bar hom lo bani ti chuan beidong tak thin rim em ti thei nei lo chuan ho ka tum ta ni thlama ka bung ruwa lom ho te chu ka la thlam chu ka chua san ta ni thlam ka chua san che chuan thil hria chua ka neya zan lama leimin kha kan zonga ma se alui dung tluan chuan leimin lai reng alo om lo wa mitbui luk le ril tram em chuan kholam chu ka pan ta ni in ka thlen chuan ka silem ema zan lama min ra na kha ninge ya ka nga ya ka chung te chuan melo boy soma chumi kuma chuan kum tluang chuan khum betin kanata ni mitam tak chuan min thin hrik ti ka hria then khatin kadam chua pon ring to lowa ma se pathian zara kadam thale thei hlawa chumi chin chu vai thang hi ka kam le to ngai lowa ni kanveng taxi driver thilton makle dangdai bai benji fanai tunlai chu thlasang le thil maklamin min chia piana saboka amai ro chu hei chu thlasang mak dangdai ka hriat ve thung hania karon soi ve reng ange ama sain ka thil ron soilan tur hi kan veng pa tonania usoma kan ti mai thina kumsom ni pariat bor ve rani la thalai takalania taxi nein ama na khal ngalin chung ko izon nan ber an manga mi tong du ve tak niin thian kom nuam ti mi takani ni khat chu taxi stand bula hian thian te dora thian hovin kon pui dai sang kan lo soi khom lai hian pusoma hi thil ron lei pain kan ti jilo hria in aron phei ve a keipo kon pui dai so thil mak deuh ka tong to sin ron ti in aron thubur ve ngal chot maya engpo ni se atoi zong in usoman amana soidan hian kan soi chhong ngal mayange usoma chuan heti hian a soita kumsang ni parok fu lai vel khani ta in ka hria a thla taka ka chiang to lo ma se khamini kha chu ruwa kha sura wang le khuwa bo to deu wangin september thatop lam chu ani nge karinga tlai kha chu ka service zau chu choi khama kanin hnuai te le mi khuwa lo leng ten kon puyanak tu ka ka man thelo mron zo ta hano lenga chiat to thil thu wangin thari ngotani mai hanon tia
atuk ahmalama chuak tur chuan kanin betani ahmalama chua kan ti chan po hi kon puidai wang so nia chanchin mak tak tak mai hi hriat tur hi atama wangin thlasang ti vel hi kamel hriat pe lo wang le let le lama mani ho tur kania wangin kon puidai so eng lai nge ya ron let le man ka du wangania nupui fanau nei to mai lang ram huai vel ber kher hi chu kain ti pa na chi hi hani lo khop mai ti chuan chawhmalama chuan tluang tak chuan ka chuak thei ta chumini chu khuwa chu anuam lo kher maya khuwa chu adurin avot rui mai boka lim taka tlan pa in kami phorte nen chuan kan ti bor bora ma se karai doi zep ti taka kon puidai kan thleng chho don ta tlai lam khoen that lai po ni ma se ka hlau ru tho maya a chanchin ka hriat na sat wa nge ni ma se lim tak chuan kon puidai lai tak chu engma tok lo chuan kan pel ta ni kami phorte chuan a hran dan an hriat te chu soin kan pela ma se kan pel tia hluta chuan tho kan la huai chu thilui rim hi ka hret atlat mai le a hnuwa kon puidai pia chuan ka motor ke hala chezuya kanui chu azalo ta le maya kami phorte la khan a hran dan an soi khan min la ti hret chuak zuya min ti hlau zual khop maya ma se engma tok lo chuan ka thlak zowa tluang tak chuan an tumram chu ka thlen pui ta ni kami phorte chuan choi khama let lo lo turin min ti na chu zan thima mani chu le tur kani dona wangin thim hnuat lan chu ka ngam vak lo wang chuan chuan lama ho huna ti tur poi mo deuh ka neya ho va zo ka ngai te in chuan lam chu ka siam ta ni thim ma nge kon puidai chu pel tumin chak tokin ka tlan nga la ma se ni chuan min dai seng ta chuang lowa ka hlau tran ta hle maya akha tokin thilui rim chu ka hre zau zau le ngal karil ru chuan enga tinge kataya thaber kher kha achiat kalmo mai ni ka thim pha le ngal ka wa han hu phurem ka ma ka thil ton tur hi atak tak ani ngem le thla ho hi ka tong vengam le tiril ru le hlau chung chuan ka thleng ta kon puidai chu khovel dai zong zonga ka huat ber mai chu ma se engma tok lo chuan ka pel tamaya ril ro tong trai na ne na ka tlan wanga niang tin lalpa ka lo me ka ti mol mol mai ma se thil ui chu ala re reng lawa dai pia thui phak lo ka tlan tia chuan pakhat fe thuam hnuwa in thuam bal deuh mai hian mi lo phara ka phuchiang hle maya ruam mi seng le triau chhum kara kala muzuk zui le ngal ka tlan pel chiang khop mai ma se a hnu toite ka tlan pel hnuwa chuan inti pachang ro patlinga pumpa thla ringot ngai tua chuan mi mang ang te po an ni ange tin ka let le ta minai kai nge ka let le khera milo phar tu nu chu ron thulu tin kan ma khoma saber thleng kalo chuang ang ti ringotin a hnunga chuan thu turin aron lu ta ni ka hlau wang chuan biak po ka bezom ta hran lowa ka hlau thong side glass atanga ka ba mel zau thin chu kongpui lam chu ngoi reng na lo en reng thina a hnuwa ka ba mel le chu ka muta reng lo mai karai tra chu ka ba han chak takem ti ngai na chu ka hresi lawa ka hlau to lutuk a hnuwa ka ba mel le chu alo thu le ta ka mul the chu ading sung to mai ni ril ro tong trai na nen ka khalani ber maya a hnuwa kan mel le chuan alo bo le a ka hlau lutuk chu ka ting ngal ringot maya kami phornu chu ronawin ui enga tinge ala ron ti zui ka chuk ngala kongpui lampan chuan ka tlan ta tok maya min la ron le ngal ma se minum tu nu chuan enga tinge enge ni milo ngak ro ka hlau lutuk enge haron tia engpo ni se ka ton turang ka tong tua engpo ni ro se lalpa kabula umla tiril ruin ka ding ta ni kabula ran thlen chuan eng thil nge ni ngai aron ti ta hlol maya thilom je chu ka hril ta ni chunu la chu aron lanui ang hok le ngal min rap ril ru le maya ti chuan chunu chuan asoi ta ni min hre thiam don nia side glass rang khan ron mel le thin sia ka hritlang nap khir nga lutuk kan khewa amoi lo e ma i mulai han kheu chu khawang khan ka kun thina ka bo moi ti ni chu ka hritlang lutuka nia rama kan ria ka kan pa le ka pha pa upa ber nen
kho chiat wange ni a khua sik thut maya ti ngai na ka hre lawa kamang angin dam doi kan keng si lawa he tiang chu thalawe tin thlama karon kalsana kholama dam doi la turin atlai dam doi kala khuna le ngal tumin motor tlan lo om takin tin kong puya kalo chang che ni karil ru bole mang ang nu tuk chong po ka chong thailo wani kha ka papa nen chau thama ka kalsan sia tin ming thrila ka ngai tu let boka kha thil ui ka hriat kha ka chapal sabun chi ka lei thar tui ka ti ho wangin ka lo bun ui lo nia khamirim le kha lo ni bokin ti chuan ka mi phornu po chu andu na mun thleng chu ka thla thleng ta ni ti chuan ka jin kong mak tak chu zandari ta chuan ka top san ta cho puar takain mani in luma thla le ram huai te ti boi lovin fa te ti boi to zokin ka om ta ni